Thla ka la ve lo sak lo ve lo tawp mai tur chauh se. Hun tha min petu Lalpa chu ka pum rawh se. Amen. Amen. In tukin zingah hian kan sawmna ang taka kan Territorial Commander zawm tak Commissioner Lalzam Roan he lungphum phumna hun min rawn hmansak dawn avang pawhin Bethlehem Corps aiawhin lawmthu kan sawi a. Tin, a rawn tawiawmtu kan Property Secretary Major Albert Tluanga pawh kan lo lawm a ni. Tin, hei vawinia kan Divisional Commander te nupa pawh kan sawmna min ngaih pawimawh sak a, kan hun min rawn hriatpui a, min rawn telpui avangin thinlung takin Bethlehem Corps-in kan lo lawm bawk a ni. Tin, tukin zingah hian Local Council lam te pawh kan han sawm a, an hmel hi a lo la lang chiah lo. Awm maw? E, aw, e, e, aw mask kan vuah avang hianin hmel hian inhriat chuan te har a. Local Council te pawh hemi kan biakin sak theihna tur atana phalna min petu te zinga pawimawh tak te an ni a, vawinia kan sawmna te min rawn tihhlawhtlin sak avangin ni pawh Bethlehem Corps aiawhin lawmthu kan han sawi pah bawk a ni. Tin, tukin zingah hian he hun hlu tak leh Chhinchhiah tlak tak a bik takin keini Bethlehem Corps sipai tena kan history a chuang reng tawh tur biakin lungphum phumna kan neihna turah hian sipai te a tam thei ang ber a, table kan duhin inben te nen program changtlung taka han hman te kan duh a, amaherawhchu kan hrileng avangin Mi 35 loh theih loh ah loh chuan pum punkhawm 35 aia tam punkhawm phal loh te an nih avangin a tel thei tur bik te kan han inbithliah loh theih lo a. Tukin zingah hian rilru pangkhing takin hun kan hmang mek a, kan sipai member tam zawk te pawh WhatsApp kal tlangin hriattirna kan han pe ringawt a, tawngtaina min lo zawm ve turin kan han ngen a ni tih kha kan sawi lang bawk a ni. Kan hun hman dan tur chu Pathian thu te chhiarin tawngtaina hun hun bul ka hmang ang a. Tichuan Pu Vanlalhruaia Corps Sergeant Major in Technical Report a peng a ni hi Building Board Chairman a ni bawk a. Tichuan biakin lungphum phumna leh Thusawiina te leh hun tawp thleng a hun min hmansak turin Commissioner a zam lo a, Territorial Commander in the Eastern Territory an sawm dawn a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u, lawm chungin Lalpa rawn bawl ula. Hla sa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ran tlatna hmuna beram hote chu kan ni. Lawm thusawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula hming chu fak rawh u. Lalpa chu tha sia ngil neihna chu kumkhua in a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng chungin a awm ang. Lalpana thuthianghlim kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Tukin zingah hian Lalpa mi te kan ni a, amah fak leh chawimawi tur kan ni a, lawm chunga Lalpa rawngbâwl zel tur kan ni tih Sam ziakin a sawi ang khan lawm tak chunga Lalpa rawng kan bawl theihna tur biakin sak hna bul kan tan dawn mek hian Lalpa mite kan nih ang takin lawm chunga lungrual taka he biakin hi kan sak theihna tur atan Pathian hnena kan inkawl tir mawlh mawlh hi pawimawh in ka hria a. Lalpa chu tha sia ngilneihna chu kumkhua in a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang, a ti a. Vawiini thlengin Lalpa rinawmna te, a ngilneihna te kan chungah a thar zelin a lo lang thin a ni. A bik takin hei Bethlehem Kawrin kuminah malsawmna kan dawng a, census ah te pawh mi 18 lai maiin kan han pung a, tunah hian member a lungin 1182 kan awm ve mek tawh a ni. Chutiang chuan Pathian zarah kan pung chho ve zel a, tin, Hallelujah! Tukinah hian Lalpa ropui ber rawh se. Amen. Commissioner Lalzamloa, Territorial Commander, India Eastern Territory, Major Lalbiaktluanga, Property and Outreach Mission Secretary, Tin, Major Vanlalhuma, Divisional Commander, Central South Division, Tin, Major Rochhungi, DDWM, Central South Division te, Tin, hei tukinah kan Local Council aiawh local te, Tin, Bethlehem Corps neitu upa te, sipai te, helai rawn pungkhawm zawng zawng te, tho leh Isua Krista hmingin chibai kan lo buk che u a ni. Tichuan, tukinah hian Pathian ropui ber sela, he hun hmasawnna rahbi min hruai thlengtu, min hlangkaitu Pathian hi kan fak a, hmasa berin chibai kan buk a ni. Le kan report kha min lo sem sak sela tha ang e. Commanding Officer in sawi ang khan helai Vengthlang area hian biakin neih theih hi kan tumna rei tawh khawp mai a, thangkhat lian ah thanghnih lian te pawh a ni tawh ang e. Ah biakin kan neih theih loh avangin chhungkaw tam tak chu helai area hian ah kan chan tawh a, hnai zawk inkhawmna nuam zawk leh ah hnai zawkah chutiang chuan chhungkua eng emaw zatin ah min lo pen san tawh bawk a, mittui nen mi tam tak kan lo thlir liam tawh a ni e. Le kan technical report ah lo lut ila a tha ang e. Construction of Bethlehem Vengthlang biakin technical report petu Vanlalhruaia CSM. Bethlehem Vengthlang biakin hmun hi Pu C Vanlalruata hnen atangin nuai 30 a lei a ni a. He pawisa hi kan Territorial Headquarter rawn tum a ni. Hetah hian biakin a frontage lamah feet 37 chu chu khi mi kawng chung zawk an khi a frontage kan han tih hi a ni a, a hnung lam kan tih hei tuna kan. Inpekna te inti sang a, tin Territorial Headquarters a ka thlawhpui tena min thlawpna leh ruahmanna kan han siam ang te ang te Division lama kal thlain Corps ah kan zavain sipai te kan tanrual that zia hi lang chho ta. Chutianga thil pek rawngbawlna kawngthua thahnem kan ngaihna te leh kan tanrualna te leh hian kan ti enge kan Territorial Headquarters a ka thawhpui te ka rawngbawlpui te min thlawpna leh min finchhuahna tha tak tak te avangin. Kan neih ang pawh tam lutuk lo pawh lo ni ta se, a ruahman dan leh rel bawl dan anga kha a fel fai ta a, tichuan thil a lo zai chho ve thei ta a. Ni dang ai pawn chumi chuan a nghawng chhoh chu ruahmanna fel kha chuanin a lehlamah mipuite phurna leh thahnemngaihna Lalpan a chawk tho va, Pathian khawngaihna avangin ni dang kan tih thei ngai lo ang kha kan ti chho ve thei ta a ni. A lawmawm ka ti khawp mai vawiin ni ah hian chutiang avang chuan hetlai ruahmanna an siam a, Luaihsawm thu tih te an ri vuai vuai kha chuan i khawi nge kan hmu ang tiin ka ngaihtuah a, mahse Lalpan kawng min hawn sak a ni. Nangni chauh ni lova a saw Central North lamah te engte pawh inhma lawkin Lili vengah te, tin sawng lungbialah te, tin ramhlun area ah te hmasawnna tur atana kan chhanna tur ang kha ram leiin tiang chuanin hmun hma tur ang te kan buatsaih chho thei ta a. Pathian khawngaihna hi a pan tha tak em a, pa ropui tak em kan ti a, kan lawm khawp a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tichuan helaiah Hma kan han lak khan hei tukin an kawng kan thlia kan tia tuai pawh kan ngai dawn a mawn le kan ti a mahse ruahmanna fel tak kha in lo siam a visiting surgeon Pu Jimmy Laltanmawia min lo hruai turin min lo nghah tir a khit lai khan an kawt a kan hre tho sin maw le te kan rawn ti dun a kan thian dun in Mahse, lo kal ila chu kan kawng kan lo bo der dawn a lo ni. Chung zawkah kan peng ang a, kan khi lamah hian kan lut ang a, khawnge emaw an awm chu kan rawn ti dawn kha a lo nia. A lo remchang hle mai atiin lehlam lehlamin kawngpui pahnih kan an nghal a, a va ropui em, a va lawmawm tak em kan rawn ti a, a tha hle mai kan ti a ni tih chu a thu hmain kan sawi duh a, kan lawmzia te hei remchang tha tak mai Pathian min pek te. Kan nei mai thei dawn lo maw kan tih kara technical report atang kan ngaihthlak ang khan kawng hrang hranga Pathian ina min chhuahsakna lo lang che avang hian lawmthu kan sawi a ni tih chu kan sawi duh a. Tin, nichina sawi ang khan Territorial Headquarters lam atangin kan Property Secretary hi thahnem a ngai a, theih tawpin kawng hrang hrangin a thawk thin a, chu chuan hmalakna pawh hi ama chan bikah pawh hian hmasawnna tam tak kan hmu a, kan hma hi A kal chak chho viau mai hlawm a ni tih kha kan sawi duh ve hrim hrim a inhriat atana kan lawm khawp a ni tih kha inhriat min hriatpui turin kan sawi duh ni e. Tukin zingah hianin hetiang Rileng kara hetlaia he hun hmang tura in lo kal hi min in ngaih pawimawh zia Tilang chu nia bik takin kan local council member te he hun min rawn hmanpuina hi ropui ka ti khawp mai. Heng kara insawm chhuah hi a hrehawm duh khawp mai a, veng leh veng dang ringawt pawh kha kan inṭih deuh chhung lai a ni a, keini pawh hi Home quarantine zawh hleng kan nia, chumi avang chuan nia ka ka inkhuh sek kha in lo hmuin ka ring a, nangmahni tan pawh ka hlauhawm thei a, in tan pawh ka tan pawhin hlauhawm ve thei tho a, chuvangin kan inhriat avanga innelna hianin kan hrileng hi a veng chuang si lo a, chuvang chuan fimkhur a ngaiin ka ti a, heng kan han inpe chhawng thin ang te pawh hi fimkhur a ngai khawpin ka hria tih kha kan sawi kai zawk duh a ni chu, chutiang karah chuan kan awm a, mahse Pathianin Him taka tinga min hruai leh hun tha tak kan han hmang thei hi lawmawm khawp mai. Home quarantine kan tih avang khanin in lo chui palh ange, kan sawi piah lawk ange. Mumbai ah kan kal a, kan thianpa Colonel Vanlalfel. An kal chho a, an han awm ang chu ve che ina. Khatan han awmna ah khan kan fanu kan monu kha a lo man ve hlauh mai a, quarantine kan han ngai leh zawnin quarantine kan han ni nih chu. Mahse kan in hawi lo va, nikhat kan in hmu a, kan in kan sa ve mek. Tho em ka tha vek tho em? Krista Isua ngei chu a kila lung pawimawh ber niin tirhkote leh zawlneite lungphum chunga sak in ni a, amah chuan lungrem hrang theuh lungrem hrang theuh te rem taka chuk turin Lalpa chuan biakin thianghlimah a chang zel thin a, nangni pawh amah chuan Thlarauva Pathian awmna tura rem khawm in ni. Lalpan a thu thianghlim kan hriat te kan zah tan mal min cho ta tawh che. Amen. Chumi ah ngei chuan innghatin ama ropuina tur atana he a biak buk tura hi din lo ni sela, a sak chhung zawng zawng pawhin Lalpa khawngaihna leh thatna chuan. A satu tur a mite awmpui sela, inrem takin Lalte ah te Chronicles ah te kan hmu a, Solomona'n temple a sak dawnah chuan lung kha hma chher lawk turin rem taka chher vek turin a in. Chumi anga a rem taka chher sa ho chu lak khawm a rem mai tur a ni a ti a. Chutiang chiah chuan keini pawh hian he in Lalpa biakna tur hmun kan sak chhung hian rem taka ruahmanna te lo siam lawkin thu inchuh leh inbuan te awm hauh lo leh inkawl kal te awm hauh lova rem tak leh lungrual taka he in hi din a lo nih chhoh zel theihna turin Lalpa thlarau chuan a mite thinlung chhungah thu sawi thar leh sela tuna bul kan tan tawhna lungrual taka tihna hi chak tak Rem tak, inlungrual taka hmalak chho zel a nih theihna turin chumi chungah chuan Lalpa ropuina a lo lan chhuak, a lo lan chhuah theihna turin Lalpan vawiin ni han malsawm rawh se. He lungphum hi Lalpan min phum sak sela, ama ropuina tur atana ngei leh biakbuk hi dim puitling rawh se. Vawiin nia hemi biakpuitute zawng zawng pawhin kan thinlung takin He hmun hi Lalpa tana i serh thianghlim leh ila, i hlan thar leh ila. Lalpa hmun thianghlim lo chang sela, chumi hmunah ngei chuan amah ngei chu rawn insawi mawi rawh se. Lalpa thlarau a awmna hmun apiang hi hmun thianghlim a ni. Vawinia hian Lalpa kan hnenah a awm. He hmun hi a hmun thianghlim a ni e. Lalpa kan hnenah a awm ang. Vawinia atanga he biak buk tur hi a lo dinpui tling thlengin Lalpa thlarau te hmun chen chu zir rawh se. Lalpa Pathian ropuina turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin He lungphum hi kan phum a ni tih lantirna atan a hmang e. Lalpa ropui ber rawh se. Salvation Army Bethlehem Vengthlang Biak In Foundation Stone laid on 4th December 2020 by Commissioner Lalzamlova e. Pathian engkim ti thei chuan A kut chakin he in hi a bul min tanpui sela, a thlarau thianghlimin kan hnenah min awmpui sela, a Pa Pathian ropuina tur in he in hi min rinpui tling sak rawh se. Vawinia hian chu kan Pathian ngei Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming chuan he lungchhum hi ka lo phum e. Lalpan a thlarauin nem nghet rawh se. I tawngtai ang u. Chungnung bera kan Pathian ropui engkim hma kan engkim i mite mahnia tla awm turin i duh ngai lo va.